khaile in zawa in chibaile vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somruk le pakuana ziak tu RT Hauzel TAITEA tekalta chu aril ru aman moto bokne ni khat le zan khat an han thang po chuan aduangin an la thleng thui silo ato pa chuan TAITEA chuan ni thei ngangin a retalova zan riana tur an buat sai lai chuan ngoi teu huala min hrethiam ula in ron kal chau ti po ka hria e in zara arang takin thu po kan lo dong theia kan lom tak meu mewani chu ti ruale ro chuan in chau to veinen ril rula ahman mo in chol lova kal zel mai kan du rum mai boxia nang ni chu ti hian lo ha dam ula muang changin in ron ho mayanga kan lo vokal san mai te ang cheu min hrethiam ram don nia a han ti chuan an ni po chuan an ti muang zo vek ani ti in hria in ni e adi khop mai min hrethiam zok teu khai keima ni wangin in muang chan pha lu tuke kal to luang te in vakal ula wachan chuak nge yang cheu lo ti ve in TAITEA te pathum chu an kal tlang ta ngala chu ta azet zong an man mo tlang bok nen an liam puat hi ani ber to mai rang lian a po chuan TAITEA ram hnuai chet vel thiam lutuk le a chak lutuk mai chu mak po ati hiala in buana po khan hla thlem ngat lo se zong du tokin a vor thei ngei po a ringani azara thinal tak mai a chung te a thon ho le ngal feinen TAITEA chunga chuan a lomin aruk taka an in po na chu soi thiam har sa tak ni in a hria a buaina po chuan tel ve lo thei lo ni in a in hria rem changa zong an wang khua chuan hruaila tumru rana hetiang mi bik tak mai thiana han ni chu a in chuang ru hle ani chutia an pathuma an han kalta chu mit mei ven viau ngai an om to lo pok nen TAITEA chuan ma hruain aliam zung hi ani beramaya thui fe an kal hnu chuan khuaron thim tanin rang liana tan kalahar sa to hle ani nge yang aron phata meulo chu ta zong lo ngak detin e khai mei chari puwa teang khua thim ta e mai han tin rang liana po chu aru tak chuan azak angreng hle maya a in thla rung ru khera mai alo zui ve ta chu ati nu fum zok hialin a in hria ngoi te ka thian kei hian ka tin nu fum riau cheu in ka hria min kal san ula karon kal ve mai don nia mel uang lo fe hian a han tia TAITEA chuan han thlek ang he ho in e khai chu tianga kan nu fum phana a om hau lo ve karil ro man mo in ngai tuana kom chungin kalo kal le vu mai thina in tharung du hau su khai reilawa kan thleng mayanga kan mai to te ania han tin me cher nen chuan kalzai an rel sui le ta ngala an kal chak par boka chumi zan chuan an khua chu an in pal thleng man hiala khua po war ti to in leilung po alang thei ruai to TAITEA chuan eng po ni se kan in lamipan phot mai te ang han tin bual ranga po an in lampan masalo tur chuan asomani ti alang reng maya bual ranga po chuan lo hrethiamin alu alo buve ngata TAITEA te in lam chu an pan ding ta ngala duma lo la tho chuak lovin mei khu chuak po mu tur ala omlo sum hun kong ka chu dai lutin kapi ti in TAITEA chuan a han au zui ngala anni apile aputela kum upalam to ti taka kola en to hi chuan mutmu tua thei to lovin khuma hian an mumeng kar to thina tun tuma po hian an lo la tho chuak lo mai lo ni chutia TAITEA rol ngei mai in aron ko ta ka chuan api chu a tho chuak rang hle a apu po chu ron tho chuak zui ve ngalin
tai te chu kongka aron hona tai te pathum chu kongka bula chuan loading thap hlomin in chunga chuan an inzoi lut tangala tap chaka chuan apu ho chuan thun mun remin api ero meite chu tua ka in alo boi ve hle thunga tai te chuan kapu enge thil om zia dik tak hi min han kam tho te khai huala te la in thu chiang tak engma kan kheve haulo anti mau mai sia ngai thalo zetin kan ron tlan ho ani ber hi mo a han ti chuan apu chuan ani mo khonge huala te chu tin kong kalam chu a han mel thale ria tai te chuan kong laka kan ron kalsan tamai ani kha mutmutua lovin an ron kaltlang zak mai sia min ti thuan obdeu bok net muang changin ron ho to kan ti tamai ani kha a han ti chuan apu chuan ani mo ni e kha an chau ngot ta veang ole a enga po chu ni se thangzai an ti em ni kha a han ti chuan tai te chuan o ni e a lo ti nga lo fara chuta apu vek chuan chu nu chu email du ve tak zetem ni tin tai te chu a thlek ran maya nuai lam han mel ral pa chuan tai te chuan tin apu chu han changa apu chuan ani mo kha an khon bol upa fa pa in palai tirin an nei lui don ani mela an man mo hle mai ne an mang angin an ron pun che ani ber khamo a han ti ta ka chuan khai o za chu ange yani chu kha pa kha kalo tok na lo deuh kha chu kawahan in chir tak em ve o tai te chuan a han ti wang fanga chuta engpo ni se kan la chan man e mang chu mo chol khomuang lovin kan kaltlang mai ange a han tia ma se apu chuan ngoi te taya chu tia ti thei ngot po ani to lo chu mo an soi ang kha ani ngat phei chuan mitlem te ina wachan thei po ani mel love mi han tho chuak hlom sela tlangwal som ni som thum tal i koi chuak ang chu mole in pathum tan ngot zongin a boi thlak lu tu da nge chu ba ka an soi dan khan an khuwa chuan thangzai te mai ba ka an vole wang ho po tu ma reng oman tum to lova zui chua vek cheu an du ani mele chu tiang te ani phei chuan in that nem deuh lo zongin a boi thlak lu tu da nge a han ti chun som le ma se tai te chuan ngoi te kapu chu tia thahnem deuh kan ni chuan kan muang chang zok ome hetia kan thian howa kan kal hian kan tuan po arang zokang thil man mo thak takani chu mo a han ti ve le a lalpa chuan ngoi te hei in thian pa hi kala hengai hau lo ka ti kalo the khan lem hleilo rang lian a mel ran chung chuan a han ti thale a tai te chuan kan thian pa hi mo mi chak ming thang mole mual nuam kho buan chak rang lian ani hi hei kan in charfu te asin kan thu hla awangin min ron troi omani hi tin apu hne na chuan a han ril ngala apu chuan avatilom om ve mo tlangwal fel takani chu a han tia chu ta tai te chuan engpo ni se chu tia min ngai tu viau chuan keini kan lo vakal masa anga engkim kan lo va chian ange midang ron kal ngai i hiat chuan i ron tir mai zok don nia ati deuh tlat awang chuan apu po chuan a hnial du tabik lova heti lai hian ngal chhun kholama ve thung chuan za chua chuan thangzai hne na chuan chutin min hnial lo mai te ka thu ani e ka nei du che hi lom hle zok ro inom sakna tura ni hi mo hun tol te kha zong soiri du ting su nang ni thuam chom kha enga tan ma ka ti nek love lo in buat saila atok chia tin atong kum churu maya thangzai po chu thukun nga in a soi chuak ta kher chu a in chhir kher mai
aril ru aha in nakzana loi chet zan ani anga nakti pa loi that zan an mang to mai don ani si tai te reng po hian min ngai tua lo top ani don hi za chu anei ai chuan thi mai po ka du zok ti ril ru in za chu a po chu a be pe meu to lova dar choi la in biak chu soilo ani phei chu tlei rol ril ru ala pu bok ne za chu a chu angei hian angei hlua to maya chu tia an ngoi reng ta ka chuan nang ni chung ko hian min du lo ve khang lang le nga le moni te chai cheu chuan le mi chedai kil kar khosa ve mai ni hi in thei hil ta em ni chu le ka thu hi han hial vai teu in re thei nak khopang meng dur khui chunga han ti in pon lama chuan a chuak zui ta zana la rei falua lo bok ne an u naw chuan ti zuin za chua an huat zia po chu an soi he to hau lo chu ta thang zai chuan dari ke zong thi dai mai te hi ka chak zo ke he lei ka mu ve a china ka du le ka thin lung lua tu ve berne na run mun len dun rm si lo chuan za chu an adu dan dana min han ching phar tur ka han don hian damreng hi ka zuam mol lovani o enga kher nge mo ka lo pian ve kher chuni tin apuan mor chuan a hmai hupin a tap phap reng maya andari la ina hanti vak ngai na he chuang bi khek lo mi tui luang zoi chung chuan a u chu han enin ngoi te ku zai khuanu poin min mu ve rengin karinga sin ahun taka taite po aron thlengma na lo ti ve in ring chia si lo ma se be sei deuh tho si chuan ni e tiro tham tria ka lo ti ve le in an mut chula chuak hau lo ma se mut zai an rel ta zoka ni a han liama thang zai loi chiat zan a lo thleng ta reng mai za chua te vua le wang le then rual tha te chu an pung khom luya an lalpa in kong laka lo ti boi tu ma om lo tur ati awang chuan tlangwal ho po kal tuman om meu lo chu ta za chu apa chuan khaile wa huai tor ule hei zana reile mai done a han ti chuan thang zai te in lama chuan an in sui liam ta dua thang zai te chung kwa po chung khat lai na tlema zong local khom ve bokin rei po thu lo chuan thang zai chu an huai chuak ta ngala lalpa ron ruat sa loi chal pong laya paro thap zet le phung lung zet mai ho chuan an kal ta hloma thang zai po chu mi tuit la zoi chunga kal ve selin konga po chuan an phim khur pui hle maya za chu a thian te chuan a che chual pal chu vengin thang zai chu kain an kal pui zela kho chung zong chu ti te chiam an in kar hla ani lo bong nen karlova an huai thleng ta thuaya bona chuan za chu anu le pa te chuan lo muakin lo loi to khai fanau mal tluan choya chung ko hlim ni tur le maltin maltang lu pui turin ron loi mol teu lo tin loi chal po chuan loi that zan ala ni lo boka engma phut nei lo chuan an loi lu ta dua mai le thang zai po hoi chuak mi alo chuan chuat lam mel reng chung chuan khum ai ko ma chuan za chu anen an thu dun ran maya hlim hlop bolin leng ho hun vel thleng chuan an oma chuta atu zana loi thale tur chuan a thian te chuan an ho pui le taria atu ka po chuan za chu a chuan thang zai ril ru hiani om farhanin tu thuan bar khama tang chuan a thut chil chot arek maya an in lama zan ri ei khom tur an buat sai po a engama a boi pui ve hau lova chu ti lain thang zai te chung ko in thana tura ar pachiar khuan an tal te chu apui ang ruta thang zai te po chung khat laina in koi khom ve in thang zai nulani nung thanan chuan ei khom ve don ani chung khat laina te chuan
arte churon khai khom ve in antal ve nuala nau pang hola engma khethiam ve hek lo le chutia cho an han ei khom tur le sa an han me tur chu an phurin an phi sek reng hlom ve ne thang zai la aril ru tho ipik lutuk chu a han thole hal thina chu tianga zik nuai te chuan a thin lung ati ipik zualin khe oma wa han ti te rengai em o tai te enga kher nge momin lo chan chu reng le o khati lai te khan lo thilo lo zok ila katan po anuam zok tur ti ril ru rau ravin amit tui ta chu an mu a hlau ve boxi le lam hoin a han rule sau thina hun la chel din rual ni hek lo le akal ngain akal marpat reng mai boxi in chung sekrek khoi tak ngial po ati hlei thei meu lovani achang le khum lama awa bokin lachil kara awa tap le tlok mai thina anu la in han hnem ngai na dang reto bi khek su le chepte ngai tua du lo zok mai te khwa nu rem ruata ngai thiam ram mai te khai khwa re ya zong ila mangai chom ve mayang ti in a han hnem ve le ngot thina afanu chu a han en thin awa han lai nat te lul ngai em tum lo leng to na khiang oi meu zong anat dan tur la asuang tua thiam pui ve tho boxi khwa atlai tola zanria bar a hun tareng mai le za chu chuan khonge keipo kawa ho ve to ange ron muang chang suang cheo ka ngak lel to te ania ti in achila han lem khula thang zai la chuan athu sai chu khe om poin alang lo za chu achu cho e han som der ei po an om lovani mele lim su de ui chung chuan a pen chuak zui ta an zanria bar tur chu an phur lovin dar choi phei chu ama zok chuan anei don em ni ti mai tur hian du lo rai an soi ang main tap kila chuan akun lup areng maya mel hlim reng a chua thei lovani chuta pa ber chu ron ding chuakin ole tuna zong engkim ani tur ani zo to kan lam kal te la in chin chang chiang takan ron thlen thei bok si lova eng po ni se chem tei point tor thiam tuma thaber mai kan din munin zirmiau hek lo le keima hi min dem zok mai teu keima wang ani e kare thei pui lu tu wang cheu ani ber mai ti in trong har sa ati ve kher mai an fanu khwan dim tur me usong za chu ala an mi ole du song tak ani lem lo bok nen an zan ria han bar po chu lem har sa ti fe omin thang zai phei chuan alem thei ngang lo zong ani e bar ni khat barin a tho ta daya khum lama lut bovin anu le dar choi chuan an thlek zui wanga ti theila an nei der box si lo an lai nat kher mai engemo ti chuan an kham fel thei ta rama nau pang hovero an hlimin sa nen puar taka cho an han ei chu a chan khelem lo ma se an hlim em ringot mai ani khwa thim chul ta mo tia chuan nau pang ho chu pon to tur chuan an tlan chuak ta zung hloma in chung lama ero pui thling hlir omin thahnem ve viau ma se hlim zai han vor pero an om meu lova an opo azoi sat hlom mai ani nataka chuan mi che fa ma ni se a mel thabok ema thang zai hi an chuang ve lo thei lova aza chu atan zong an ui ve hlom ema tinani du thang thei din muna ding ni ma su se minun tha le kho khat langwal fel thlang ve thei tura an lo da ve dewatinani khoi dang ma chuak lovin mo hruai hun chu an ngak tlang ngala chu ti lai chuan thang zai chuan khonge kan in thiar lokange tia chuakin an lo beng khon em ran lova ma se arei ta phian mai nen mo hruai tur la
an ron thleng zut to mai bok si an hoi ruai to hlom maya a khe tur bera an ngai dar choi la chuan a chua lai po ka lo khe hau hlei nem a han ti phei chuan an mang ang ru to hlom kheramai ma se han in zon mual pho chu dikin an khe chia lo bok nen pa ber chuan laina hnai ho hne na chuan han mit mei kwal deuh teu khai ani hi a thian te in lama te hian a lo kai te hi ani lo mo han ti in an vak dar sui ta sang hloma ma se rei fe an zon nu po an mu tak mai lova chuan mo hruai turla an ron kim vek to bok nen palai pahnih te po chu hril hriat lo hlei thei an ni to bik lova an kam thot ta nge a chu ta zong an buai zui ta nuai mai rei lova za chu ate pa fa le lalpa meu po chu ron langin thang zai te tuala chuan tlangwal ho nen an ri ta lui maya lalpa le upa ho te PASALTHA te chu thu khom ngal thuain thang zai bodan le akal na lam berla tu man soi tur an reng lo bok nen an ril ru a buai ta kheramai heti ve lai hian taite te po chuan ngal chun khodai chu an ron thleng ve chia eng po ni se muang chang lovin kalphot te ang u phim khurero a thang taite chuan han ti in dai chu an hrut zui ngala veng mora thang zai te in lam chu pan nai zelin tuala chuan mi an tamin an ji huai hloma eng ti ziang emo kholaya chuan mi an vatam bok ve mo tiril ruin an tongero an la khe theiri chia lova tlem an han kal le deuh hnu chuan taite chuan beng han chi uluk devin thang zai ming an lam nok thom te khoi lama tak chuan kalang mo an ti thom te chu a he theita a thian te chu han hril ve ngalin an ni po chu an hoina sakheramai an tong dana chuan thang zai chu an zong ni omin taite chuan a hria chuta ngoi teu helaya hian lo om ula kawangai changa nge tin atol nai le ta raya an kom thang loka thlen ta ka chuan an thu soi po chu a hre chiang theita tuala tlangwal ho ti chu han ngai thla in tlangwal pakhat chuan engtik hun vela mo a chu a han ti chuan abulami chuan ka hre chiang chia big lo an soi dan chuan zanria bar kham in thiar tura akal kha alo le to lo ni in an soya chu tak nge niang ani loi khe hi atlan bo zok niang le nui hak chung chuan a han tia chu ta zong thang zai chu abo nge ya ni ti a hre chiang ta eng tia bo nge ti te chu hriat chian a chakin eng tin nge a hriat chian theyang ti in angai tu awang chu ti lai chuan wal upa chu lu ka ron pen chuakin ole min lo ngai chang teu han ti langin thom po chu are ngal duka chu ta wal upa chuan heile kan hriat theu angin kan mo nu tur ber thang zai chu zanria bar kham nu deva in thiar tura a chuak chu alo kir le ta hau lova kan han ngai tu in rin dan nei thiam po har sa kan ti hle a chu wang chuan tlangwal te kha in siam zung ula mei cher nen in ron thok chuak le ngal thuayanga azong turin kan che chuak don nia a han ti ta ka chuan tlangwal ho po chu an in lampanin an ho dar ngal sunga taite po a hriat du ber a heta boka chung tlangwal ho mu ma nge ya thang zai chu a mu anga ya ni ti ril ru chung chuan a thian te omna lama chuan a tol kir vele ta ngala bual ranga chuan enge thil om zia ti in riat chak tak chuan taite chu alo zot avara mun hlalam deuh chu taite chuan han kok zavin chu lampan chuan an tol kira sui ta ngala an du na mun an han thlen chuan taite chuan thil om dan zong chu han kam thotin an ni pati po chuan makan ti kheramai chu za chu chuan aloi don chi alovani mo bual ranga chuan lo ti fatin taite chuan
ni che zan in hi an loi that zan ni ngei turani thang zai teina lalpa hovin rawan rel chilani ome an buai mel khop mai tlangwal ho an ron che chuak dona an in buat sai meka ma se kan chet khalangai ni dai nai dewa hian hanwa kwal thuakila kan mu thuaya ngai a han ti chuan an rin danin thang zai te in thiar na mun tur ni thei oma an ngai an kom thang lama tanga zon tran tum chuan an pan ta ngala an beng le mit uluk taka lenin mei cherla an tan chit ngam ani ve box si lo ne thim zinga chet angai awang chuan bual ranga le rang lian ate tan chuan an kho mu la a thui chiam lo bok ne an che chak hlei thei me lo chu ani e ma se an parhuai tu taitea eroin khua mu thei hle ti bual rangan a ril to awang chuan rang lian a po chuan a thian char thar taitea danglam zia chu a he thar ve sel boka mi bik tak thiana a char fu chu alom em mai ani taite hnunga chuan an thei to pa phim khura sui ve selin bengle mit chikar chung chuan taite po chuan ma a ruai sela thom khriat tur la chu awang kher mai ma se beidon mai chi la ni lo chuan le bulan tran chau ala ni pok ne chutia thang zai te kom thlang tlang sam buk le fa vai pai na mun vel te chu an han fang kwal dewa ma se mi hring mel le thom reng an khe hau ri lo chung lai chu in thiar na mun ani ti po a riat hle a chutia ni chuan thang zai chuan za chu anei ai chuan tlan bowa tum zok nge ni ang to suala tok ve hrim zok ti ril ru in mun rem chang kalzel theina tur om ang chu an pan chun zom ta sela khua tang po in an om na chu a hnai chiam to lo chu ti lai chuan khua tang chuan mei chera ron de chu to maya man mo takin chu lai vel chu han fang le thuakin mi hring om ang reng an mu hau bok si lo chu ti ani chuan mei cher ne na ron thok chuak tlangwal ho chu lo bi thlak ria an chet phung le om dana tangin chet lak zel dan tur chu a hriat thei deuh an bei sei ani ngal chun tlangwal rual te po chu in sem dar sangin mun tam taka chuan an wak dar ta hloma an pia muala chuan bual ranga chu thingkunga lonin a mu thei ang chu taite te hnena chuan a ril ve zela ma se thang zai mu om ang le an kholam pana let om ang an la om lovin khobul nai vai chu an chian deuh bera tuna meu chuan zan po arei to in zan lai a hnai ta hial mai chu ta zet zong an be sei angin nu ma emopo an mu mai lawa wang chuan wal upa chuan ole engpo ni se hei khodai chu kan fang chip dep dup to ram hla lam han dap zel ture ro chuan zan thila che ta harabok ne tuna tan chuan du tok ri maila khowar huna kan be thale mai don nia a han ti ta ka chuan kholam pan chuan an let ta dula an tong thom chu tai te chuan lo hre thein beidongin an ho ti chu a thian te hne na chuan a han hril ngala chumi hnu chuan thlamuang de chuan ti zuin an ngai dan te chu an soi khom lai alaya chutia engma po hril lova an fanu a han kalbo ngot mai chu thang zai nu le pa po chuan makan ti in an hre thiam lo ang reng hle zoka chuti mek lain za chu ate ho po chuan thang zai chung te chu ring hlelin thang zai pa hne na chuan lalpa ho me vin thu an zot kur dup reng maya an ni la mani fa te chin hrelova om mang ang bok ne mi tuila an seng na sato in aril ru hre om lu tuk kha in ti hlum tamai nge ni ang sapui te hi atong ta em ni zo kang ti in ngai tuana cheber ber thleng chuan an ngai tua lo thei si lo dar choila atap kau reng mai boxi chuta pa ber chuan lalpa kan fanu chung chang hi kan hre hau lo tak mewani hriat pui ni ila song
mani mai chuan kan chua phalbi khau lovang ram hnuaya achin engma khelo turin tunge mani fanu te kaltir phalang le ti in ameng sen treu to maya zachuala athin rimin avei thur renga thangzai te chung kwa chu kut thla du mai mela puwa kha chen alo nga to le ahun turla tlumte a thlir taka alo thlir ahun alo thleng ta chenga atak mu turla om ta si lo chu ama tak po chu azakin pu mo turla adap kwal na sakhera mai tu po mai chuan a huat thu soi chu an hlavin an rin dan dik tak po soi ngaman om hau to lovani lalle upa ho ro rel na chuan thu ve ku kin alo then le suk thina ama la chuan ngai dan fum fe nei thiam hot si lo chuan athin rim tun to maya thangzai pa chu aring hlelin re nok mai chu adu rum to ma se apa le lalpa aza awang chuan chu em zong alati lo ram ani e kol hok kholama chuan chongpui po anaw hina hnai to in chet vel po chu a har sat to hle a nguri la chuan huat adu te lul nen alaka han sual na ran anei lo wawang le a chet vel dana la a in tharung bok nen a khongai riau zok maya laina tak chuan chongi lo che ve hau ri su khai iri to em khamo in thiar tur te po phim khur hle toro tlu sual pal te hi a hla omania ti in atong thamuan mol reng soka chongi po chuan alo hu phuruk ai dein lalnu chu alaka atha em mai chu makati in engwang te chek chu ni angmo hetia apasal ka chu pui chung po min ho om ang mit mei koila min mu hau lova kam thadia ma min biak reng thei mai chu ni ti in angai tua ve na sa thin hle ani ni e min hrathia min kalom tak meu meve ka khela hian min kaltlat zela chet vel po hi ka har sat ang reng viau maya ma se zoi in ka che thei thawalom lo ti ve in lalnu chu aruk tak chuan za omati kher mai lal ina aloi lu atang in voi khat ma lalpa la abula alaron mu hau lo le ngala nila aliam tam to in engti sia nge niang nge ni kapuar lian to ema min nai duri lo zong ni ang ti in angai tua ve rau thina han zola angam hau boxi lo ne nga lam tai ma ka nga ni hi ti in a chan to ka chuan alung oi tho mai ei rele om hun che ta song lalnu chu ol ram tumin a che ram zela chumini po chuan apum nuam lo riai reng chung chuan a che lui rama ma se zan ria re lai chuan palzam rual lo khoparon na in pathang lama chuan bangrel domin akun tlok maya lalnu chuan ron muwatin aron pan nai sui ngala chongi ipuma nuam lovem ni hanti in o zoi sap hian a hantia anata viau mai voin lam khan anuam lo riai renga ni chin dewa tang khan anuam lo zual ta devani a hanti sui sata e khai chu tiang te chu enga nge min thrilovat lo ni khonge chongi pumana to ani hi pi thua mi ka va ko thua enge tin pon lama atlan chuak sui ta ngala pi thua mi ron lu nu rei lo te a chuan pi thua mi chuan sangro hei alu alo lang to ania hantin chongi po chu a han sang le anu le anaw chuan lo thut pui ve in an thiam ang chuan an lo hnem ve boka reivak lova chuan orol chua mewa han sangin o a chuak ta e khai mei chia ni hi apiana tha in afu ke akime pi thua min ati mek lai chuan no te chu atap ta nge ka lalpa le upa ho po chuan an tong chu an lo re phave vek bok ne tu na zong mei che fa anei ve le ta patling tak meu ani to
mi pa le mei chia anei ta boka akalakim ta bok nen a mel mai po a hlim ta khera mai upatlang a chuan khaile tu na song patling dik tak ini tareng mai a min tluk ve tep to mai ti in lalpa chu a han fiam zawa TAITEA po chu lo nui hak hakin tlangau pa nang han chele to la mole hei naute tharlom tur kan ne ni hi mo a han ti chuan tlangau pa po chu phur zeta tho tharin zubel chu aron choi thangal wata upa ho chuan ngoi teu zan in chu kei ar karon thoange naute thar ilom te ang u han ti in upa hovin an tho khom nak nu chuan tlang au pa bok chu an ar tho la khom tur chuan a chuak zoi tangala reilo te a ar khai bor teu chungin aron let le thuaya upa tlang a chuan pathloi ngu na khawa som te khai kha ei rela boi thak deuh don bok ne a han ti chuan tlang au pa po chu a chuak zoi le ngal zata ti chuan ngu na nen chuan ar chu pu dunin an hlim thom chu ngai thla ka nuam hle mai chongi po a tha in chu tia dam tha tak le pa ngai ta ka fa a han hring ta chu alomin mi tam takin reingial an pai nuwa dam thalo tak ten an hring thei rama mi tling lo la an hring nok bok nen chu tia mi pa ngai tak a han hring thei chu chongi po chu alom ve hle ani ngal chun kholama chuan TAITEA te po zana rei to bok nen an thut na muna chuan an thu muzal zal hloma khowar nai to bok nen kho en huna chet lak tum chuan reilo te han ha chol po chu tha in an ria mudzal pa chuan han ti lai lain rang lian a chuan thu chiang tak riat awa chak om bok ve mo o thang zai chu eng ti zia bo mai nge mo ani don chu ni ani hi ril ru boina te hi anei nge ni anga to suala tok ta ni ang le ma se chu ti ni se zan thim nuwa thil thleng ani mel boxia mun hla kal om lo tak ani bok nen dai bul vela andam ne mel viau boxia rin dan nei thiam po har hle mai an ti chuan bual ranga chuan ni e abul thum khiata chak om khop mai karin dan chuan za chu a hian anor man mo boxi anga amang ang lutuk khi atlan chuak top mai ani karing deuh beramai alo ti ve a TAITEA ero ngoi ran ringin thang zai chu khoya tak chuan omang mo mei che om nem chu tia zan thim hnuaya han chu abo ngot mai chu adu wang reng ani thei don em ni nge ni za chu nei ai chuan thi ti hau lovin atlan chuak zok ta mai ni ti ril ru rau ravin a han thole hal thina aril ruwa ha khera mai damin kan in mule angem o ka mangai khoya chuan I om chu ni angmo min lo ngak ram la thatur a han tiril rule vong thina engkim mai chu za chu awang vekani za chu iwa han chak don lo ruwa em ve o tiril ru in a han in pet rule ri thin chu tianga ngai tuana kom chunga mu chuak por helova om lai chuan a thian tero an kongkal chu an chau bok nen an lo mu hil bor to TAITEA zong amut renga chuak thei haulo adu dan chuan zan po soilo wa thang zai chu san sui chara mai du lain a thian te chu an chau to bok nen khothim hnuai ala an mita fim tok ve bok si lova ama in kaltum ta sela an ni tlom nga in an zui don ti la a hre chiang rek mai si chu wang chuan ha chol pui chu thazokin a hreta atu lama thathara an chet le theizok a be se ni mani aril ru ko mal reng chung chuan reilo te mo ati chung chuan khofing ron chatin kolpo aron eng ti tareng maya among kham han chevel thoma chuan bual ranga churon har hlolin e khai khua lo wareng to ani mo ti pa chuan rang lian chu a han leng sala ani po chu aron mengarang kheramai
hin thi dia mu an ni lo bok nen kai tho zong an ol sam hle mai le tai te chuan ei lo rel zung ula kan bul hnai vel hi ka han fang kwa le thuak ka nge a han ti chuan keipo ka lo kal veang an lo ti rual thota ma se tai te chuan khai chutia in ron kal ve sel te chuan tu thuan kan ngei mai don asin khwawa bi pa in kawak mai don chawalom in pahni khan ei lo rel sok to u ti in akal sui ta ngala an ni pahni po chuan zui lui ta bik lo chuan an en liam ve ta ngota tai te chu khodai lampan chuan kal ngal parin ama chawakal ani poka akal chak zar kheramai reilowa ngal chun khodai chu thlengin kho chung lama po in tin mai atang chuan mei khu chuak reng ala om hau lova khua ala eng chiang chia lo bong nen a om tho mai tai te chuan phim khur tak chuan thang zai te kom thanga tang chuan thoma han ngai thla mi hring thom hriat tur ala om lovin thang zai chung te ro an mena ring ru riawa chu wang chuan chin hriat bela du bok nen nimbuk om ang chu phen zatin in hnuai chu a thleng ta thuaya tap chaka thom ri rak chu hresui ngalin in chunga lu thuai chu thaber zokin a hreta dewa man mo tak chuan sum hun chu adai lu ta ngala kongka chu han kuai ka vin in chunga chuan alut zui zata thang zai pa mei chem tum lo kun ngar po choron hoi chuakin khua ala thim chul bok nen alo mu chiang mai thei bik lova tai te chuan tai te ka ni e thabar mi su o zoi fia taka han ti chuan thang zai pa chu a tho huai mai ole bung som ruk le pakuana chu tikhan alo top le ta bung som sari na min lo ngai thak sak le theu don nia